Gilit thingna channel lo thlir thin tu te chi bai ule unlaya chair dewin thaw an du a thaw dewin chair an du a thaw dam doi pakhat mithen khatinan 18 chungchang hi tuntum chuan seila me khat chu FB official na group a hianin mi pakhatin zona siama thaw na dam doi side effects nei si lo ka du a mi lo hil te u ti in ati a tu chu mi pakhat hianin Dexona ye thakop mai side effects po anei mi lo ke pon ka ngei lutuk ye changa hetiang laka hianin film khura poi mo khop maya mi soina zong hi i oi lo bang u ami dam doi lam ni kherlawa po thil danga po hian film khurangai vek thoba in medical lam mi po ni lo dam doi lama zir thiam na po ni lo te thu soi de kan oi rungot thin ti hi thil a thlak tak mai ni a in tuna cheda kan soi kan talan tak Dexona chungchang hi antar langila tam tak cho kan hrianga in mithan khat hianin thawna tan hian an lo e thin boka chu edam do hi enge ni a enge side effects te kan soi do na ni Dexona hi emi a company ming hi ni a adam doi ming tak a generic name an ti chu dexamethasone ani chuan Dexona chu corticosteroid ani a corticosteroid chu steroid chi khat ani a aman dan dik aman chuan dam doi tangkai tak ani a aman dan dik lawa kan man lo ro chuan dam doi hlom tak ani thei thung ani chuan steroid chungchang hi video ka siam to a adu chuan enlet theianga thil hrewe nil nual hre tak si lo hi thil hlom tak ani a sap thu finga po a little knowledge is a dangerous thing ni a thil hrewe si a chin chuaka hriat lo hi kan ta na hlom the ni na ni chu chuan corticosteroids Dexona ngong thalo te po tle man tar lang tiang Dexona corticosteroids ngong thalo a side effects then khatte emi Dexona hian kan taksa be him to call immune system hi ati chaklo ei thil hlom poi tak ani chuan ene sata e rei chuan thisen sang a siam thei chuan midlama glaucoma kan ti mai mita pressure sang mid bp sang ti mayang yange thlen theya in ru natna ru chaklo ru moi ti mayang osteoporosis an ti yange thlen theya in vunte poya panhlang theya yang ka thlen thei chuan taksa te po lo vung theya mai lo bor a mai te po vung thei in Dexona e re hianin zun thlum na te po thlen thei chuan pem le pan te po dam har thina chuan mit nanna chi khat upatlaman nei thin mayang emi mit tuam tu har emi lo vung cha hi keterak an tia yen tin thlen theya tin ngai tu na buai ru mu mal lo ngai tu na mu mal lo tin ta po ya thlen theya tin pumpui pan le long gastric ulcer te po thlen theya in than thei lo na te thlen theya in ti hol te po ya song te thei bok ani khan te kha side effect anei tlang pu chu ni a chuan Dexona ngong thalo pakhat chu hemi kan taksa le mai lo vung hi ni a mi hetia Dexona nei wanga an mai lo bor le lo vung te hi ngei emo anin ti a eng ti an fak na thin ani a tin choi te po Dexona an e hian choi te po ati tui the ani ma se khami choi ati tui na tak te kha a side effects tho ani a an e lai chawin choi tuia an tha chuanin an chele rok maya in arei nuwa tiang khanin taksa hen ngong thalo side effects anga mai ni chuanin dex choi tuinan te le thaunan te a emi corticosteroid chi khat Dexona lo e ngot te hi khan a hlom je kan phetong chu aman na tu dik tak man chuan Dexona te pe dam doi tangkai le thatak mai ni a mani du dana lo e ver ngot ro him lo hle ani
hi dam doi dang apo adik thei tho mai dam doi dang apo mi zo te hian dam doi kan basangam thilu tu ka thenom pa emo thenom nu na mo angi chu kan kan e ve top zela emi doctor ron te kan pe lo thina ni ma se mi dang mi thiam mu mal lo ron ai chonin doctor nge te le mi thiam ron nge turani a hun kan nei lo kan buai kan ti thin in sumne pai ta po kan nei lo kan ti thin en ro har satna thang kan nei nga ni ma se la dam na kan du chuan hun hi kan in siam ram apoi mo kop mai a han chun kina kan na tak huna chuanin lo thei lovin hun kan khora langai don chuwangin dam na tura hun ve lo te kan pek hi apoi lo ani in corticosteroid soitongin dexona NSA te taksabe hing tu khol a chak lova he wang hianin natna hrik te le virus te tiang da po kha natna po ang kai ma a andam har bokani in lo thelo wanga steroids mga in kol ngai te an oma enta po hi natna ni sa ang thovin an film kurve ngai bokani tin corticosteroids lo thelawa 82 engmi dam lo bula ta poyan om tam lo tha an chu natna hrik te po khan kai ma bi kani tuwangin khan soi to ang khanin dexona hi steroids ani a choi tuinan te le thau nan te a ei mai lo tu ani chu